nitin ISUA nen ngai thatu zong te chibai vek ule vuina kan thopui tur chu chhel takin I omang u ti ania rom bungriat chang sompariat achanga chang sompakwa tunlaya tuarna te hi nakina kan chunga ro puina tilan turnen chuan tekhin thama karwat silo thil siam zong te chuan be sei em in pathian fa te lolan na chuan khak hlel hle si kan khovel hi swal la in lulin theina alani tlat awang hian har sat na le boina te kan na tok fo ani hi Krista ISUA ne tu ni to ma ila minti boy hi achul silo chuwang chuan diabola dodal reng shi hi alangai ani nakina chuan a khoi phak lo chatwana hlim top lo na rama kan lo omang chumi ma chuan chandam na Kristan min lo tho sak to chu changnge turin swal hi kan kalsan zel alangai ani swal awanga kan tor hi chuan fakna engma kan mungai lo ama ero chu felna awanga kan tor chuan pathian lom zong ni in nunna kan humani zel don ani mani cheu hi kan poimo ani tuma kan in kai kep don lo kan rin Krista ISUA awang chawin kan thlengang Krista awanga torna kan ti nep tak hian lalpa hnen min la thlen don si a changman kan nimia lo kan indom kun mei chuan swal hi kan ti huang tawang Krista hne theilo nun nei to kan ni hi I theihil ngai lo wangu pathianin afapa na tho azara chuan swal lam konga kan lo thi to in pathian lam konga po Krista ISUA chuan minung kan lo ni to si a lal ISUA alo kal le hun chuan engkim aron ti fel vek tong mi fel te chu chatwana nunna kan lu don ani mi swal te ro chuan thina an kalang ma clear eng tak Krista zara kan nei to tlat awang hian buma omin I adu to lowang u tuna felna awanga tuar thei kan ni hi nakina kan lom na tizwal tu alani don ti sherangin chhel takini omang u re ani to lowang lal ISUA local huna chuan kan lom akim to ang korin thon ni na bungli chang som pasari kan shi om nep tak tun mit khap kar chung chawa om tur hian ro puina na satak chatuan atan min siam sak na satul tul ani lalpan mal som joro se amen